YouTube lama hian channel han nei ve bok mai la Belgian dol takathil han ti han du ve thin na awang te hian a hau taka buat sai te hello hau tak khop mai chu wang chuan thil hi karon da tam lawa hetia keima channel ve te tlom ngai taka min lo subscribe sak tu te min lo ngai thlak sak tu te in zawa in chi bai ka buk chewa tin du sak na po ka hlan chewani tutuma hian Mizoram hei soilar tak Air Force ramina leng pui ram par ching cheng ram anti muna ram an nei chung changa hian soyatama alera politics a in chir the na potama in tidik lo masa keinin kan tidik ti te keini khan kan tidik lo chuang lo ti te ang chi vel te a oma chu voina hian soyanga in karhia a karil ru hian hei ka soi ve tura pokangai vak lova asan chu thil ka han ti hian a hau tak thina tung moi lo ni lo sela han chua chal deuh po dol anga kan ti lo hi chuan keini tan chuan thil ti ve chi vak ni in ka ngai lova chu tiang ta ka zir chiang a khe chiang ve tura ro chuan ana hi hau tak ma chu ti chung po chuan varhiat phak lo chin kan la nei ta cheu bok don ani chuti chung chuan tuna hian han soi kan tum ve anga Air Force hawin ram an mamo thu Mizoram sarkar ron riat tir atanga tun thleng hi chuan thil na ti tam tak sarkarin malak na tam tak ane ani chuti kara chuan helai hi ngun dewangai tuanga ya thil kan soi hian enge ni kan ril ruwa dan ka khelova law dan noya thil ti ngai ani thina ni kan khiat fowa ta na ka du chu tuntuma kan ngai thlak na beng po hi enge a anang o ka khelawa on lam nei sa deuh tak dan noya tanga zir chian du thin lung pulem lo tan chuan a ho le viawin karenga chu wang chuan tuna hian zir chiang du tak tak te tan chuan belfak tak ni thei sela ka du hle maya chu tiang anga rin tla ka thil soi po chu ka chak zong le ka du ani fo thin ani ti chuan tuna hian kan sarkar hian ma kong tam taka la a sarkar kan ron to reng kha perfect thafam kim kan nei thei lawa tuna kan sarkar po hian thil ti that tak ane ani kan thalai ten be seina nei tak maya competitive an exam te heng te healthcare chungchang thua MNF in bulan han trana ati chhuak tu ni in kan hrisel na te po sarkarin min en kol sakang ti kan rin phak lo kha ti hian political will nei tan chuan malak chho na zel alo om theita a tuna po kan nei to howa hi chuan he scheme hi ala thaber fo zel chuan a hriata tin ai kal lak te po theiang to kin ti to pan han tuma ma an la chho zela chuti lai kar ero chuan har sat na pon to kang ti kan ringa helaya kan thil kan soi reng kan te na tur abula chuan hetiang a kan sarkar ho tu te hian vote thi za po muma sela rin om na thutiam an tiam lo chuan an office hi an lu thei lawani rin om na thutiam an thutiam hi mi pui te hian refo ila adu om khop mai chu engting anti kha I antia an ming an soya will do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear, favor, ill will or affection and to uphold the constitution and the law ti te thutiam lei nei lo rin om du sak nei lo lau nei lo vin ro kare langa constitution ka vong himang tia thutiam anni dot soitur anni lo ti hi chu kan ril ru om sela ani na taka chuan mizo pa hian hoi hom thila dot kan soi ve zau chen email a tha te tha tak lo te iwa in me ti te me tak lo te kan soi ve thina nima sela mi te hruai sual na tur le an ngai dan dik lo te adikani ti an hriat theina turata an rin theina turata na patlingi na du thu ngeya dot kan soi hi chuan khatiang tluka dot rukol dot pachal kan ti kha awam lave ti in kalo soi to thina
hei tuntuma leng pui thila po hian dot te po a om nual ni in ka hria a amaro chu ke hian hei hi dot ani ron ti dot lovin khoilai hinge dot khoilai hinge diklo ti chu kan lo hria ta mi puiten kan hmu tlan a thale in ka hria a tin karon soi ve tak na chan chu then khat hian interview te min han deal ve khanglang thina ke kar kha a ngoi te u zirbak ka ngai le dona ha thla ka nge ka ti thina ka ti lem lo amaro chu tun friday a khian lengpui airport chungchang an soidon ni a ka hriat ta ka wangin kan ram ro rel na insanga chutilaya chuan kan ram ro rel tu sang tak tak te engemotia antana tangkai na alo ombe takin ti in helai hi tlem ron soi chu ka duwa arei thei deuh dona wangin ka soi zo man don lova chu episode dot le te po kan da ang chu voina chuan langsar zual chau hi soita ila a tha ange pakhatna chuan tuna kathil soi hi kot hian arela ni lo chuan keina ka soyemo minister pakhatina a soyemo chief minister in a soyemo po hi ni sela dan kan interpret kan le lindan hi ka le lindan po hi alal berlova anni le lindan po alal berlova kotina ale lindan alal berdonani ti hi abultan nan kan hriat lok po a tha anga chuti kara ero chuan english a saptronga in ziak te an ni awang hian engemaw chu kan hre thei tura kain ngaya ti hian abulli han tan don te ang Indian Air Force hovina khulai leng pui ram an mamo an lak akhu anni chuan Air Force ho hian ram lem document lem an leya an acquire donani ti hi nita shela enge kan ngai dan niang in endon te ang chu ke po ina atira tang po a karil ruwa ka hlau thon lai takani aom je chuan LSC agriculture ami pasari hne na pe ka kha ram pariat mi pasari hne na pe kha document lem lo ni ta shela dan dik lawa siamani chuan fake document lem ani thei don ani chu taka chu apoimo lai ani don ta a enge adin mun hi injir chiang chin don te ang kan phak tokin pakhatna chuan village council te hian ram an lo pe a chu an pek dan condition a chu agriculture land agriculture ramatan ni in alangani agriculture lanatana an pek hi tunaya barren land ani ti nate anan richuaka nima sela ahun laya sang ni palia agriculture land atana VC tenan pek ni in alangani barren land ti chu mantlak na omlo ramcheng chia mantlak lo angai ta ila ramcheng chia mantlak lo kha agriculture land an pe emmiang ti kha thu khat lo ni se apani na chuan Dalusai Hills District Household Act 1953 Section 3 a chuan Village Council te hian an thu nei na tur chin a pe ani me ti hian soita ila toizong chuan District Council Act 1953 khan chuta chuan household in mun pek thei na chu anei ani an ram area chunga chuan ma se agriculture land pek thei na nei lo ni ma sel rampuma hei hi kan chinga kan kenga kan in ti boi lawa kan ring chho ani maya kati khan mi pasari hne na chuan ram ape a agriculture land tur ni om takani chu an ni chuan an khral ni in alanga hei hi keipo lengpuya te khan ni som ni le pakhat January thla khan ka zuk zot chianga VC house a ram nei tu a original taka ram nei tu te kha ka zuk kom ve a chunga chuan ka kom na te po chu a tongkam mai tok love ziakin min pe theim katia ziakin min pe a ziaka min pek te po chu hei karon tar langanga village council president in a counter sign kan tiang a hriat pui a hriat min hriat sakani khatia an zia lai kha chuta an thu zia chu hei ani don ta a ran pa in kachiar chuak lo mayanga langsar dewa hian kan da anga in lo en thei chuan ka soi pa in
om zia taka chuan village council pass achu VC pass achu hral anita an hral ani village council pass an hral lai hian sell deeds an ziak lo ti na kha lo wang photila chumi nuwa chuan a leitu chuan puro ming liana na lein ya zia vekania zia na po chuta a leitu chuan periodic pata pi pata kan ti a khan le alet ling ni om takania a chan chu ama ti ani lo chuan ram nei tu ka biak mi pali te hi chuan kei chuan engma deal na ka the lut lo revenue district ma mid district a hian an tia an the lu lo chuan ani le ming sai na om sia katia ani chuan ka sai na ni lo an tia ni chu a ming sai na om lo ngat sia deal na alut bokani si chuan tu inemoni assign ti na anita chu tiang sign tu zon chua chu sarkarin ati ngei tur po ni in alangani azong chuak lawa ati zela ni ero chuan apom zela ni ero chuan hei hi thil fel lo tak dan dik lawa thil bul in tan na lai tak chu ni in alangani ti chuan periodic pata po chu LSC a le lin ani le LSC agriculture a original nei tu te ming zel khan deal na po lakala LSC agriculture land a po chu sangni pangakuma issue ni om tak khan alo chuak vekani hei hi engeni back data om lovem ti lamte po ka khelawa a in ziak ang che chuan sangni pangakuma khan agriculture land LSC angin siam sakan ni hemi LSC siam don hian village council president leng pui chuan NOC kha sign mai them a fel veke an ron tia khati hun live VCP ni chu kalau sign mai atie ti in tuna village council president ding lai chuan min khila engpo ni se VC chuan NOC chu ape ni om takani ma se aram nei tu ten deal na an ziak lo an the lut lo ni chu ti rol chuan LSC siam don reng chuan a border ngeni kan ti ang achim a mar achak athlang ram ri ten NOC an zia venga ya chu ero chu an zia thom kan khelawa nima sela chu ti kara chuan LSC an nei tatlat mai ani khatiang ang thil trul ang ti lo a oma anei tu pa original berin a riat reng lawa a ming putu pon deal na a the lu si lo chuan hei hi document lem ni in alang theita ni chuwang chuan keimaril ruwa chuan revenue department ma mid district hian heti lai hian le LSC lem an riat reng lowin nge diang an riat puin nge niang ke chuan chu an siam ni taber o me a ti in kangai dan ka siam ta ani tunaka han tarlan then khat kha village council president in a declaration asiam te ania anei tu thia in an heta katarlan tello kan MCS retire pakhat a phone ka biak chuan engma chutiang ka khelo lekha te po atul le siamila legal document tling tur chi po in siamila tha ang a ti te po kabula chuan asoyani ti chuan sell deed chungchanga kha VC pass an hral line an ziak lawa an mingzel in akal chho zela LSC agriculture land ani tak chia khan sell deed zia ni tani he sell deed hi han en ula amak danglam khop maya heta alan ang hian ram khal tu in ming asaina alei tu in ming asaina chuta chuan aram khal tu in hei hi ka saina ni lo ati boxia tunge ni ta ang milem fort awm ta emyang ti nakha anita ni tin chuti rol chuan lo in lei tak se stamp duty te registration ti turin anin leina man hi engma zialan na om lo renga sarkar hian in leina man po zialan om hau lo hi engtin nge alo pom thei o ti hi kei karil ruwa ka zo na pakhat le chuani stamp duty po an pelo ti namyang LSC an hral lawa village council pass an hral ma se chu an ma ni ming veka LSC agriculture chantirani to nuwa khan hral ani ta chawani chuta po chon sell deeds an zia ka
riat pui tu te pon oma keina document kanaya hi chuan helaya sel di cha hi chuan achiang thei mai ome heta karon soi chu achan ber chu anei tu pa hian sel di cha ming ka sign lo ti anom nuala an vai chuan ka kom vek lo ti ro chu ming riat sak ka du a chu om zia pakhatani ta ni chu sel di chani pon in khal na lem te po lo ni le thei ta a khatiang khan kong khrang in thil diklo kha a om thei tanwal mai ni hian alanga ti chuan kan han soilan sarle du lai tak pakhata chu Land Acquisition Act 2013 ti le Land Acquisition Rules 2015 Government of India in Asiam te kha a act kha Mizoram Sarkarin nikum martha a mai khan a adopt ala senglu awangin anung ve ta ni chu ti ni chuan kan man tur chu Land Acquisition Act kha aloni don ta a 2013 kha he dan hi achang chuan Regular Act 2013 ten tia thang chuan lar ten tia soidan point ang lawa kan chiar ta ila the right to fair compensation and transparency in land acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013 ti anitani heta hian ti dan tur awmta a pre-notification anteta notification chua ma ati tur awma heng karon soi howa hi mandatory anni photani ti nge ngai chuti line a rules a khan a act a khan exam ngai na thiam theina ero chu a oma mandatory jing a khan chu ero chu kan soi fi chho tur ngai ila mandatory jing a hian pakhatna chuan social impact assessment antiani khotlang nun mihring nun a che vel te a ngong thei dan tur zir chian na le chut chian na ti in soita ila a tha ome hei hi angai poimo em mayaram acquisition ti don hian hemiti lo na tur khop chan tha ero chu a ti in ada chau zokani chu ti hian du tok taila atul le ni dang ala soi fia taila leng pui khotlang mi hring te si phir khotlang mi pui nun te he thil ram acquire na a ngong dan tur te environment a ngong dan tur te thleng te an eizon na le an livelihood an nun khochu na tur ta na an nun kong te po en angai ati hialani heta hian chutiang tur chuan hei heta hian panchayat rasantia gram sabha tenen te khopui chhung ani chuan municipal te po rawn tur ani chu tharuk chung in ti zo tur atia hei hi adan section 4 na aziakani ti chuan public hearing nei le tur ati boka chu section 5 na aziak le ani ti khani soi hlom no mai tiang ti chuan publication of SIA and tia social impact assessment khachu section rukna in titurin aron phut vele ta ani chutiang chuan appraisal anron ti fel to nuwa chumi en fel tu tur expert committee chu an omle ta section 7 na hian a phuta anron en dikle vektur ani ti in asoyani chutiang zong pomani nuwa chuan preliminary notification antita chuta chuan initial stage a intanani ama saber khachu pre-notification stage ania initial stage notification le objection stage khatleng tan hei chu exam tur jinga ada velo ti chuan chin chiang o exam thei jinga ada velo wa SIA ina exam thei ati chu section 9 na ina soi chu urgency special circumstance big engemo boruak tlak buak tu danglam poimo big a omin exam thei anitani chumi exam tura ati te chu section 14 na a hian aziak thlata a ti chuan exam dan tura exam thei tu tura chu pakhatna chuan appropriate government in ati ta zelani hethumal hi ngun takini chin chiang appropriate government in a exam thei antinan karnataka te chuan noi ram akhar somli china te chuan district revenue officer rakha appropriate government ti in undefined unkhil fi ani
Maharashtra te po in an amen ani chu tiang chuan state te hian an lo amen ve a chu an amen chu president of India in apom pui hnuwa he dan chunga khan billu tel zel ani ta a ma she dan amen tu te state tan chowa chu man thei ani Maharashtra amendment le Karnataka te amendment kha keinin lo man ve thei ani lawani ti chuan Section 40 ina ati akha kalu chil thuk lawanga ti hian ka soilai hian a zia khi ka da langanga in lo en pa anga a thu hi han en wang ula poimo big atitani ti chuan a exempt tu tura chu appropriate government ati chuan appropriate government chu tunge ni ta ang kha han en ta ila poimo em lo lang don ta ni in enteng a definition angai ta a khil fiana angai ta a khil fiana chuan dan reng kan han ena ka poimo em thina chu kan en mai haulo fo tura chu definition le repeal and saving ati a hi kan en zel a poimo em ani section 3 na hian ti hian aron soitani appropriate government means ati ta pakhat na chuan in relation to acquisition of land situated in the territory of a state, the state government. State government chunga chuan state government ani atita zelani. Tikhan asoitla union territory ani ero chuan central. Exempt tu tur chu appropriate government chu central anita. Pondicherry ti chau lawa chuan anita hei kan soivek seng lawanga amaro chu heta hian anunung bera hian 3E5 na hian in relation to the acquisition of land for the purpose of the union as may be specified by notification the central government for the purpose of the union the omje chu central government India union tan ani chuan central government ani Indian Air Force here Central Government Ministry of Defense nuaya omani for the purpose of union chu ani ti in ke chuan ka juk soita heta hian a exempt tu tura chu keima anin kan ti thei state government in kan ti thei ti le ati tu tur chu central government ani ti kha kan thu in chu ani ta ke chuan section 3E5 fa in zia khi ati tu tur dik taka a definition in a declare upon ang hian ke chuan kapom zo kani ti chuan kan thil soilai jela khan acquisition kha mamo alo ni ta central in a exempt don ta chuta chuan form 2 rules 2015 tuaya khan aron omta heta hian kan ron da lang lenga in enanga hemi hian preliminary notification khan ti ngai om tanuala keima ani state in a chua preliminary notification hi han enila government of India in a format asiam nen chuan ain anglawani ramlak turakha north east west south a border te zialan tur a area te zialan tur anita public hearing an nei tur te khang te khachu kan soi to wantlang ngai dan te NGO ngai dan te ni ta ni tunan notification kan ti taka kha kan la soi chip chiar kai lo dewa athu nei tu la ya kha kan an lu chil lok ani chumi ani chuan a soi ati thei tu tur chu central government in hei hi chu defense thilani exempt tur ani SIA kha ati theya kan state ina alo exempt very ngot ero hi chu ati lo top turani nia ke chuan kangai ni Maharashtra chuan central government ina direction min pek angin ti in an amen ve thungani exemption siam tur khan an ma ni kuta thunei na lachungin central ero chu an lada chung nong zo kani khati khan rules 3E khan enta ila tin heta hian helai kan omlai lo hian han soita ila a definition hian affected ti te interest person ti te hi kan ho tu kan ram sarkar huai tu te hian chiar chiang
ram sela chu ka du ngot mai ka ti anga affected ati omzia chu a ngong mi hring te khoi amani khan rawn tur biak tur ti om tlatani tin objection po an pe theyanga tuna hian chung ko enge moza tin tuna ram an lak tur kal tlang nge ngai khu aya chuan hnuai zoka khuan minga moza tin ram ngel ngetan neya an kong khu a phui chuan an tan ti ngai na om lowa ti vcp in min khilani chu tiangani chuan helai muna hian soi thei nei an oma chung ero chu affected family interest person an ni telani ti kha a definition atang hian du tokang atul le ni danga kanla soi chip chiaranga malte te in tuna ero chuan kan pot chhede unwal jok don ani a khan ngai photila a thaw me ti chuan kan han soita ka khan acquisition ti thei dan te ti ngai te azong in kan soi vek thei lawa public hearing nei te po section 5 in a phuta khatiang khan kan ti em kan ti lovem ti chu mi pui jok khan lo ngai to ila a rule sineng tin nge ati ti la ya kha kan ngai poimo em ni sela a tha ange ti chuan tuna kan soi la ya khan han let fel han lom fel don ta ila village council in an lo peto lak lo a mi puin an complain lem lova akal ve zela chu hral alo ni tepo ni in alanga mar chu in hral na le kha mo leina ero chu kan hu phatalova aram nei tu te kan bia ke ro chuan midang kuta aom to ni om taka ke angai thein an soya chu periodic pata a le lina nia lsc a le lina nia lsc agriculture a le lina ni nuwa hral ani in leina le kha te po chu siamania hral ani tabokani chung zong chu aram original nei tu ten ming ka sign lawa dil na ka the lut lawan ti awangin he thil hi chu a fake alem ni in alang ta ti in karon soi ani maya amaro chu heng zong hi an lo sai na thil engkim an lo ti ani ero chuan heta karon tarlan tak te po kha keima hi dot min khil ani jok chuan ka kheto lo ni ta sela atha ange ti chuan helai huam chung ram hi helai kan muang hian ani dan taka chuan ram khal na le malo nia vc in an pek kha alo thei bok si lo chuan lengpui ram village council area chunga mi sarkar ram ani tamai lo mi awm mai ri theita ani in alang jok lo mo ti hi kan ngai tu na ni sela tinlan acquisition chungchang thu kha karon soi to a eta hian mandatory ti turbi ka oma chung te chu sia te chu nia ma se sia chu exam thei ania a exam tu tur po chuan min khil fi ana pakhata chuan kotina reason for invoke in urgency a invoke na chana kha chan tling ani tok turani ati ve thungani tuna hian kan sarkarian urgency kha azuk ko chuaka azuk kai thowa a invoke chuti ni chuan a urgent na chan chu enge ti kha soisela athavio wanga ma se chu po chu central in urgent ti zoka kha appropriate government ti lai ta kha attitude tur sarkar ti na nga yang chu central ke chuan rules 3e sub number 5 angin ani ekatia kan soi kha ani ti chuan khalaya kha chu kan kal pelanga notification kha achua dan tur chu ti hiana omle thlapani local newspaper anma ni local language achua na achuak turani pahnia tal ti ania tin gazeta achuakang tin website official website an upload book turani ti kha anita chung chu dan zom fam kim lo te jinga a om ni inalanga preliminary notification an chu ange ye kha ani le thla te po hei heta hi karon tarlan ang hian chu ania chuta chuan kan han ti hian heta tang chia hian official in ramlak tur ti ani voina sarkar te anin pu na hi chu amma ami kha pre notification a kha chuan anin dorangan in bia angan te angan zukalangan komanga khang zong kha chu a system in la keng tlata notification atang chia hian official in
ma lak dik tak ani engang po in sarkar masale pon ma lo lama sela notification a chua ma hi chuan ram lak na turata na preliminary notification kha mandatory thil ke an la pen lawani chuwang chuan preliminary notification a chu atang chia hian thil poimo a in tanta a chuta chuan ati dan tura chu kan khria a khoi molaya khan local newspaper a te chuan lo chuem tin nichina khan a village council te po ron an nianga ya an ma ni ram a te po an juk tar hial te po angaya hemiti lo he poi khop mai chuwang chu miang o tuna hian kan mi zo pui mi pakhatin helai hi karamani sianga tinge enga tinge karam hian lo lak tel ve o kein engma ka hral lawa ka pelawa poisa ka dong bok lawa ti in dc a complain asiam ta a ram nei tu in ata ni lawa kok zau de wangan lo te telani chuan chung te po chu fel talawa chuwang chuan account pakhat chu freeze anita ni te po hian thu ka donga chu ro chu fin fi na ka nei lawa poisa kal talawani ti chuan hemi rehabilitation and resettlement committee hi he dan hian asiam turanita chuta chuan mp kha member an ni boka bial to mla kha bokanga adang chu official dang te pon omani chu atul na chu ramla kani awanga angong tur ni china kan soitak lengpui ram tu na air force ram ta tur ni om taka kan ngaya an lak tak chuan hnuai lama hian chung ko in nga na ta na mang tak tak tu he kong he ram an pal tlang lawa kalna kong dang nei hau lo turte an omani chung rehabilitate chu committee na enangaya voin thleng hi chuan rehabilitation committee lampang hi siam a ompo ke chuan kalar khelawa ram acquire chung changa hian chu pakhatna chuan pre notification a oma notification po chu hau ma ati tur hawakha chuan preliminary notification chua nuati tura oma chuta po chuan SIA kha examine ti kha heta a form 2 ni china karon ti lana khan urgency tak thil natural calamity te amo ania en chuan parliament in a pass angai ni parliament in a pass ngai thil thlenga omani form 2 hi kan en chuan atop la hian parliament na exempt thu po kha preliminary notification a khan exemption a omani chuan zialan ngai alonita a chu heta hi chuan kanram notification a hi chuan exemption ani po in chief minister ina approve ni mai om angte po in alanga athu kan share hian kan khemai ome ti chuan air force ho poisa kha pek chwa lo ni ta in alangani an pek ni te po hi hetia alandan hian ni somni panga le ni ruk ania sang ni somni panga a thla po heta alan ang hian chumi hemi thla hian pek chu ania pek chu zat nen heti hian alo langani chuti ni chuan poisa pek chu to box si chuan a acquire tu hi tu nge ni ta Mizoram sarkar in acquire ani chuan Indian Air Force ho hi a hlan chong turan don chu a list out anga a list na order hi ke chuan kala mu box si lo Air Force ho in amanan peto bok ni in a lang sia chulai chu ria thiam hi har ta khop maya om zia bera chuan aram tak khachu om lo ma se lekha an lei ti na khachu ni phota sela chu ti rol chuan ram khalo om ni ta se helai dan hi kan thria ta thakop mai Mizoram Revenue Department in a rules and CM 2013 a khan ram in lei chon thei dan te awma in hlan chon thei dan kha tribal nena ani satli alawa Mizoram chunga tribal nena a khal theya a pe chong theya a hlan chong thei Mizoram tribal hian non tribal nilo nena a khal a khapani chu 2013 rules Mizoram revenue rules a khan ziaka kan en act a khan a act kan en chian zel chuan domicile Mizoram tribal hian domicile kan ni angin kan rama chuan kan nei theya cheng het piang
nget kan ni nga khan kan nei ni chu chuan India rama tribal dang te hne na non domicile tribal hne na khan a hral arem lawani chu heta hi ti hian a in zia ka kan mu thei tura chuan han enta ila a tha ome tribal chuan tribal hne na tia tribal in non tribal a thei lawa tribal rek vek Mizoram domicile tribal hian non domicile tribal hne na a hral thei lawani non domicile ti kha chu nge ni Mizorama cheng nget tak te khwale tuidik tak te an yang chu Mizoram state pona Mizo an niamo va nge ni Bihari nam nge ni tribal emo Maharashtra tribal an niamo tribal dangkhan anron lei athiang lo ti hi he dan atang hian ni phot sela amero chu dan reng chu ngai na thiam na pek thei dan om zela chutila ero chuan abi ka sarkarina consideration ngai na thiam na mo riat thiam na mo apek te tan chuan helaya hian ti dani ro chu an jep tel thowani ani angau hi chan pong polo in hral ve ngot thei kha ani lo na dan ami hringa jerin a omani ti kan thria ta tha a kan mi zo puite po ni sela kan rammi le sa an ni lo chuan an lei mai kha rem lo ti kha ka soi tel chiang ni bok sela thange ti chuan CBI chungchang hian lu chil tel le tulin alanga kan han soina po hian CBI kuta kan pe to a kan thriat tir to a an tiani ke chuan CBI kuthi karing te chiam chuang lawa hemi berin to lo chuan eng tin nge niang ti te tin India ram case rang ka ngai tu hian chiang tak chuan tun hnai maya po Arvind Kejriwal kha jela te po han khung an detain ani kha imprisonment tak danina a convict thiam lawa chan tira wanga da ni lovin ama an seng hoi ani kha chu convict ani lawa tuna po achak ta joka a chhuak ani CBI zokin higher court a appeal an tumani political leader lian tak te case hian CBI hian case lom felnal anei chu Haryana Chief Minister Om Prakash Chautala le Bihar Chief Minister Lalu Prasad Yadav de hi ani mai o mange o adang kawan khelo ekati before lai pui case te Rafale jet fighter leite VVIP helicopter leite heng ang case rang a hian under investigation hian kum som ni don te kum som pali attention sang ni som pali case te po kha aloma convict dik tak chu ke chuan kala mutam lo khop maya chuti rol chuan bureaucrats emo thil danga ero hi chuan CBI hian thatak taka an chui chuale convict thiam lo chang chuan oma hei kan khiat thin news kan khiat thin te po hian soi kai ka du chu enforcement department in vairama mun then khat po an raid an in an lu chila an dapa dan mangin an vadapa thu nei na nen chunga kan mu then khata chuan bang in thua te septic tang pipe chunga poisa lo da khat tlat te septic tang pipe pa te po kan mu thin kha chuat lo re ka pin dan ran lo siama a thugru thei ang bera a kha shavon a kaina von te alo omani chumi omje chu a bank transaction an tingam lovani tuna po hian kan transaction hi bank account transaction electronic transaction in akal hi arin om chuang manglawa an ni tan po hian tu te emo rin lel thua an pe ni chuan an rate ani chuan manan nui chuan ti khani ta zelani tin hetila hian Rafale jet fighter le ate kati ti chho te bo ani bokang kat soi zau ani ta ni before lai pui lai thua te po middleman hi enge ni benefit lok na diklo aneem pakhat na pani na chut pa chon man tangkai na aneem ti te kha YouTube channel pakhata kan mizo advocate pakhat lartak an interview te khan hei hi zatala min punsakro tia kan han dil khan ngoite keima ina kan ei vek tur poni bok big lawa pek chhuak na tur te po kan neya ati kha evidence tlinga ke chuan kangaya khapa pek chhuak na tur dang te po kan neya ati tu kha
lie detector mangin an zot don nge niang egiting nge anti ang ka khelawa chu electronic transfer bank transfer transaction chu ati reng ka ring lo Mizoram mi te po hian ti lo na chang khe khop chuan ngai tu anan sen thiam ka ring chu wang chuan CBI hian chui ma sela bank transaction chu evidence atan thatak chu an hmuangem o ka khelo khatiang khan CBI hian India rama po case and register nem khop my political leader te kaltla dodal hian ma she hlom felnal convict hi chu kei chuan ka khetlem ema he thila po hian kan politician te lo enroll ma she kei chuan an convict na tur khop an hmu ka ring lo investigation in kum som vela kalamonianga ato pa chuan an khal da yanga ti khachu ke chuan karil ro om dan chu anima ma ani heng thil kan soi sang atang khan SIA exam chak lutuk tlatte a exemption pe thei tu ni lem lo o manga lo exam a ti tlatte poisa te po entirnan nisom pakhata marcha lo pasta sela me nisom paruka notification lo chhuak ta sela apoisa hlan thla kha July alo ni le mai bok chon arangani ti kha repotila tinlan acquisition act hian amman thuwa alet li ti soite po oma rural area chuan urban a phei chuan multiply na tur kha 1 ania alan value kha amuna a che vela ram market value atranga te tur ti in aziak tlatani ato uchuak empty in lo chut theina tan ni sela ke chuan hela hi chuan ato deuh mange o ti ero hi chu kangai dan deuh ania khatiang khan thil eng mokan ron soi kola du tok don to mai ila amaro chu heng thil kan soi ruala mi puiten kan riat tela tana ka du pakhat chu kan chief minister in Unnati Loan crore som panga kan la ati in pu lal nun trauma zonet palai na kom na khan asoi ni in karia a kha khachu riat sual deuh ani karinga Unnati hi incentivize scheme petu te annia heta hian karon da langanga enge Unnati chu ani chia chu ti hian enta zokila kan chiang thei mai in karinga Unnati chu Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme no 2024 tiania India mar chakmi te tan bi ka ti ani enga tan mo chu anti na chana chu heti hian an jia ka ni substantial financial incentive enga ni kan ti ang ti phurna tur lam hoi zong ata na poisa pek thei ani a kaini chuan loan petu body emo kan ti ni in alanga unom zia bera chuan tun ma po industry in register 10 India rama subsidy and deal ang khan adil theina tan dana oma adil tu turate kha hemi te hian Unnati scheme a thunei tu authority te hian an lo register don ani registration he anti angaya he min noya chom dol na te mol mutur chuan chuta registration an nei nuwa chuan chom dol na tu na incentivize scheme kan ti te khang subvention kan ti te khan deal thei ta ni chu annin an lo thoka loan petu body anni khan pa lova amero chu sarti engeni register an mani industry timayang register tu ero chuan ni hei hi ka thu he thui ka hria ta tang khan ni e ke chuan ka jir chop ve chau ka ti kha an minute bu heng thu nei tu sang committee a register te recognize a grant thei tu pom thei tu committee hi an minute hi sang ni som ni pali atanga kumin thleng khan voi som le pasari an committee to an committee minute zong kha ka han la thla a kan ena ke chuan Mizoram hi chuan pathum grant an nei to chunga te po chuan kan ram hruai tu ni mek te po an oma chutiang chuan tu tenge ti te khatiang khachip chiar zo ka soi kan ala tul ta ka le kan la soi le anga ke chuan meeting minute committee voice som pasari an nei to awaya ka ena chuan helaya kan soilan loan lak na ang tur chi thei na tur grant sakhiro chu kala mu veri lawani voina hian thil ka hreber lawa ka bui chopa ka sir chopa ka en koala
in ma karon chop chhuak ani maya ti chuan mi in lo hriat zui sak po ka du viawa tin political party a hian a thalang anum tak tak lo a fel hlang ponom lawa swal hlang ponom lawa kan chief minister ro hi chu thil hi a soi tam a fu lo tak tak hi a soi nual ni te po in alanga chu ero chu poi kati pui khop maya ka soi non vele du press conference a voi khat chu ka soi to a kan chief minister hian adin mun ria in a mui te po CM mui ani to a soi po CM soi ani to a film kursela ka du khop mai ti thu te po kha ka soi ani chu tiang che chon voina po hian ke ya thu cha phak ni te lul lo ma sela karil ru hi chon mi puiten chu tiang tur chon kan CM hi be seila a soi chu soi to entirnan Arvind Kejriwal khanin in mun chuti khati covid la ya mi chu tiang chu in lu man ka pe anga tia apele mai silawa high court an kala achak ani anchak ani chu doctrine of promises ama thutiam to doctrine of promises antia court chuan kha angai poimo ni ram khat hroi tu chuan chu apoimo ni tin an lo in khalna le anin leina te chu keini wa khiat tur om lowati kha ka ngai tu dan ka soi bel du to ani dikta ka soi chuan responsible person mo phurtu khwale tuite laka dikta ka thil ti tura le nei lawa in tiam te chuan mo an phur nei athui ema adik lawa LSCN lo la adik lawa LSCN lo nei ani phei chuan adik lowin air force in an lei ani phei chuan ala om em to in karia chu wang chuan ani lawa thil ti a omem irregularities hemi dan zomna tur konga hian irregularities a omem procedural lapse dan bo chiat na a process lo anga thil kal a omem ti hi an renge ngei turani abu hetia ka in chop ang deuh hian hei ke po ka in chopati hian heta hian lan acquisition act le rules ania heta hian a injia kalom tia ko chata anan soite po kha a definition en lo chuan an tong vai tlat theiani po ni se kan thil soila ya hian mi poiten ngun taka kan ngai tu dur ka atana ka du chu toite chuan ram hi vi sin an pe chu chuan leituan omani a leitu pa chuan VC ming zelin nge a leitu pa nge tunge ti to kan hre to lo revenue adil na alut an le lin sak pi pata a LSC agriculture land atana peksi beren land hanti tlat mai te kha amak ema revenue ho hian an ram pek hian vachiang om love o ati theni chu agriculture land an pe chhuak ti na lo ni don ani chu wang chuan chu tiang chu lo oma ain leidana po hian ka sign lo an ti sia hei kan da non le te ang an sign heta ming sign hi ka sign lo an ti tlatani mi pathum pon ka sign lo ti sela sel di cha hian ka sign lo ti sela abuai to hrim chung tiang ang irregularities kan ti don nge procedural lapse oma chu ama in an lo hrelo ani po in tuna ka soi ang hian rin lel om chu alo langani ti tal chu beng min chit saksela he thili chu inquiry ngun takati ngai ani ti kha in duang takin ka soi chiang zo lo mai thai atul ani le comment lama te min comment in min zo tanga ke point ka thai ang to kin karon soi fi anga tuna hi jana pumpulunga han soi vek ka tuma wangin huna du reya kalu chil man lawa parliament in engtenge an exam thai engtiang an pass tur nge urgency kha engtia urgent tur nge ti te po hi soi te po atha ome rem changa kan la soi le don nia do thei ta kamin lo ngai thlak saka wangin lom thu ka soye